Bung 21 na, Bethesda leh Sanhedrin. Jerusalem-ah chuan Beram kawngkhar kiangah dil a awm a, chu chu Hebrai tawngin Bethesda an ti a, hulhliap panga a nei nghe nghe a, chungah chuan damlo te, mitdel te, kebai te, zeng te tam tak an mu hlawm a, a lo chet hun an nghak a ni. A khat tawkin dil tui chu a che thin a, chu chu mihring thil tih theihna piah lama thil tih theihna in a rawn ti che thin niin an ring. Tui a chet huna zuang lut hmasa ber chu eng natna a na pawh ni se a lo dam thin tih an ring bawk. Natna tuar mi tam takin dil chu an rawn pan thin a. Tui a lo chet laia zuan luh hmasak ber tum an tam theih em avangin mipa leh hmeichhia, naupang te pawh chak lo zual deuh te chu an chil nawk nawk thin a. Mi tam tak chuan dil tui chu an zuk thleng hman ve thin lo. Dil tui zuk thleng hman, dil kama thi ta si te mi tam tak an awm tawh a. Dil kamah chuan chhun nisa leh zan boruak vawt atanga damlo te chhantu tur hulhliap an siam a. Heng hulhliapah hian zanah te pawh damlo chu an riak thin a. Dam beiseiin, damna hmu si lovin dil kamah chuan an vak thla thin. Chung niah te chuan Jerusalem-ah Isua a lo kal a, amah chauhin Thinlunga ngaihtuahna leh tawngtai chung zelin dil kamah chuan a va leng phei a. Damlo khawngaihthlak tak tak, damna hmuh ve mial beisei taka dil a nghak reng te chu a va hmu a. A thil tih theihna hmanga chung damlo rual chu tihdam vek a duh hle a. Sabbath ni a ni a, mi tam tak chu biakinah Pathian be turin an kal khum a. Damlo te chu tidam ta vek sela chuan Juda te a ti kawlh khaw lo zo anga, a hnathawhin a tuar phah dawnin a hria a. Nimahsela damlo te zingah chuan tanpui ngai zual bik pakhat hi Isua'n a va hmu a. Kum 38 lai zeng ke bai a nih avanga hna engmah thawk thei lo a ni a. A ke baina chhan hi ama suahsual vang a ni nghe nghe a. Khawhar tak leh thian pawh nei lova Pathian zah ngaihna pawn lama awm niin a inhria a, chutiang dinhmun duhawm lo takah chuan kum tam tak a lo awm tawh a ni. Tuia phone hun lo thleng dawna a lan changin amah khawngaihtu mi thenkhat ten dil kama hulhliapah chuan an va zawn phei thin a, mahse tui a phone lai taka puitu tur tumah a nei ngai si lo. Dil kam chu a tawlh thleng ve hram thin a, a aia chak zawk damlo dang ten an pen thlak khalh zel thin a ni. Damna hmuh tuma a theih tawp a, a beih thinna leh a beidawn thinna chuan a chakna tlem la awm chhun chu a ti kiam zo tep tawh a. Chu damlo chu a awng phah ah hian a lo mu ngat a, a khat tawkin dil tui chu a en zauh zauh reng a. Chutih lai tak chuan lainatna leh ngilneihna nei hmel pu tak mi pakhat hi a lamah chuan a lo kun a, Tihdam i duh em? tiin a rawn zawt a. A thinlungah chuan beiseina a lo nung thar leh ta a, eng emaw ti tak chuan tanpuina a dawng dawn niin a inhria a. Mahse a han phur thutna chu a chuai leh thuai a, dil a zuang lut hmasa ber nih tuma a beihzin tawh zia te a ngaihtuah chhuak a. Tui phone leh hun nghak thleng zo turah pawh a inngai chiah tawh lo va, tichuan a thle bak a. Amah rawn betu chu, Ka pu, tuia phone in dil a mi dahtu ka nei ve lo va, ka kal chhungin midangin min pen thlak halh leh thin alawm maw le, tiin a chhang a. Isua'n he damlo hi amah ring turin a hrilh hran pa lem lo va, Tho la, i awng phah la la, ke in kal tawh rawh, a ti mai a ni. Damlo chuan Isua thu chu a ring a, a tihrawl tin leh hriatna thazam tin chu an lo chak thar ta thut a, a ke zeng khawng zo vek tawh chu a lo che thei ta a. Rinhlelhna nei miah lovin Krista thu chu a awi a, a tihrawl zawng zawng chu a rinna ang ngeiin an lo chak tha leh ta a, a zuang tho va, dam tha var a lo ni ta a ni. Damlo hnenah hian Isua'n Pathian tanpuina pek a tiam hran pa lo. Ke bai damlo hian ringhlelin damna a hmuh theihna awm chhun hi a hmu lo thei a ni. Nimahsela Krista thu a ring tawk a, a rin ang taka a han thawh chuan chakna a dawng nghal ta mai a ni. Chutiang rinna chu kan neih ve phawt chuan keini pawhin thlarau lama damna kan dawng ve thei. Sualin Pathian atangin min ti hrang tawh a, kan nun hian zeng hri a vei a, dil ka madam lo khawngaih thlak tak amah a kal thei lo ang khan keimahni ringawt chuan nun thianghlim kan nei thei lo. Pathian nen inrema an awm theih nana an thlarau lam nun siam that duh. Mahse insiam that theihna an nei lo tih inhre chiang mi tam tak an awm. Insiam that tum sa teh mahse a thlawn mai a ni leh thin. Beidawng takin Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tuin nge min chhan chhuak ang? tiin an au chhuak leh thin a ni. Heng mi beidawng, awmze nei lova talbuai mek te hi dak chhuak teh se. Chhandamtu chuan a lainatna leh ngilneihna sang ber nen a thisena a lei tawh te chu tihdam in duh em a la ti reng a ni. Damna leh rilru hahdamna nei turin a duh che a, dam hmasak nghak suh, a thu ring la, a thu ang chuan a lo thleng mai dawn. I duhna chu Krista ah nghat la, a rawngbâwl turin inhlan la, a thu ang zela i tih phawt chuan Chakna i dawng ngei ngei ang, i thil chin tha lo chu eng thil pawh ni se, insum karna nei lova hun rei tak i khawsakna chuan phuar tlat che mah sela, chung lak atang chuan Kristan a chhan chhuak thei che a ni. I bawhchhiatna leh sualna te avanga thi i nihna chu nun tharah a chantir thei a, mi vanduai leh chak lo, sual khaidiatin a phuar te chu a ti zalen thei a ni. Zeng ke bai tih dam chuan a awng phah puankawp 2 khat mai chu a la a, lawm em emin a han ding mar a, tidamtu chu hmuh tumin a han hawi vel ruai a. Mahse Isua chu mipui zingah chuan a lo pil bo hman tawh a, khawiah pawh hmu leh pawh ni se a hre lo ang tih a hlau hle mai a. Hmanhmawh taka bai miah lova chakna thar nei a, hlim taka Pathian fak chung zela a han pen thauh thauh lai chuan Farisai thenkhat te a hmu a, a lo dam tak thu a hrilh hlawm a, lawmpuina lantir miah lova a thusawi an lo dawnsawn dan chu mak a ti hle a. Hmel dur leh nur takin Engvanga Sabbath nia awng phah khai lu lu nge a nih an zawt a, Lalpa nia phurrit nena kal chhuah a thiang lo tih rum fe fe in an hrilh ta a, ani lah chuan a hlim leh lawm nasat em avangin chumi ni chu Sabbath a ni tih a lo mangnghilh der mai a, eng pawh ni se Pathian hnen atanga thil tih theihna nei mi pakhat thupek a zawm avanga thiam loh chang tur niin a inhre thei lo. An zawhna chu zam lovin a chhang a, Mi tidamtu ngeiin ka hnenah, I awng phah la la, ke in kal tawh rawh, mi ti a ni, a ti a. A tidamtu che chu tunge ni? tia an zawhin, Tunge a nih a hre si lo va, heng roreltute hian hetiang thil mak ti thei awm chhun chu tunge ni tih an hre lo a ni lo. Mahse Isua a ni tih finfiahna chiang tak an duh mai a ni. Fiahna an neih ve leh Sabbath bawhchhetua puh nghal an duh a ni. An ngaihdan chuan Sabbath nia dam lo a tih dam avangin dan a bawhchhe phawt a, a tih dama chu a awng phah la a, kal tura thu a pek avangin Sabbath a ti bawrh bang bawk a ni. Judate hian dan an kai lek nasa khawp a, phurritah an chantir zo vek a, awmze nei lek lova tih makmawh an siam belh teuh te chu hnam dangte pawhin a chhe lam tehkhinnaah an hmang hial a, Sabbath chungchangah lek phei chuan khapna sawt sawhlawt lo a tam em em a, chuvangin Sabbath ni chu an tan ni lawmawm leh Lalpa tana thianghlim leh zahawm angin an serh thei lo. Lehkha ziaktute leh Farisai ten Sabbath thupek hi phurh zawh loh nghawngkawlah an chantir a, Juda mi tan chuan Sabbath nia meichhem leh khawnvar chhit tak ngial pawh a thiang lo. An danin a khap te hi an mamawh si chuan Zentel te an tihtir then mai a, an dan siam chawp te bawhchhiat chu sual tling a hre si. Chung dan te an khap te ti tura midang te hmang lawi si chuan anmahni kut ngeia tih tluka sual a ni tih chu an ngaihtuah der si lo. Chhandamna chu Judate tan chauh niin an ngai a, midangte tan chuan chhandam nih beisei theihna awm reng reng lova an rin avangin an Jentail michhawrte dinhmun chu anmahni thil tihin a tichhe zual thei lovang tih an ring a ni. Pathianin tuma zawm theih loh thupekte a pe lova, a danah te hian awm lo tak thupek emaw, hmasialna tela khapna emaw a awm reng reng lo. Isuan ke bai a tihdam kha biakinah a hmu leh a, Sual thawina tur thil hlan leh khawngaihna nasa tak a dawn avanga lawm thusawina thil hlan a rawn keng a. Pathian betute zinga Isuan a va hmuh chuan a han inhmelhriat tir thar leh a, chumi rual chuan, Ngai rawh, i dam tak hi, thil tisual leh tawh suh, chuti lo chuan thil tha lo lehzual i chungah a lo awm dah ange, tiin a fimkhur a tul thu a hrilh a. Amah tidamtu a han hmu leh chu a lawm em em mai a. A hmaa a hnena zawhna zawttu Farisaite khan Isua an hua tih lo hre ve hek lo le. An hnenah chuan, He mi hi a lawm, min tidamtu chu, tiin a hrilh a. Chutichuan chawlhnia chung thilte a tih avangin Judaten Isua an ti duh dah ta a, tihhlum an tum lehzual ta a. Sanhedrin hmaah Sabbath bawhchhia a an puhna chhang turin an ko ta a. Hetih lai hian Judate chu hnam dang awpna hnuaia awm lo, mahnia ro inrelna hrang nei ni sela chuan Isua an hekna hi an tihhlum theih nana remchang tak ni ngei tur a ni a. Amah erawh chu Rom awpna hnuaia awm an nih ri miau avangin tihhlum theihna an nei lo va, chuvangin Isua an hekna hi Rom rorelna hmaah chuan thutling a ni lo. Thil dang danga hek zuina tur tha fe fe nei im em chuan an inhre tho va. Nasa taka Isua hnathawh dona an nei chung pawhin Isua chu a lar zual deuh deuh a. Jerusalem khawpuiah pawh anni ai chuan mipui a him nasa zawk hle a ni. Vantlang zinga pawr tak taka tawng ching Rabbi te chu mipuiten an hne zo tawh a, Isua lamah an thle thup zawk a. A thu zirtirte an hrethiam a, an thla a timuang bawk a. Pathian chanchin a sawiin phubalak hmang roreltu angin a tarlang lo va, pangil nei tak angin a tarlang zawk a, amah chu Pathian anpui, Pathian nihna lantirtu a ni tih a zirtir bawk. A thute chu thinlung hliamte tan thinghnai damdawi ang mai a ni. A thu leh a thiltihin anmahni awpbet tlattu leh phuartu pipu thurochhiah ṭhing lutukte leh Mihring phuahchawp thupek te chu a rawn hriat hmiah hmiah a, chung hmun luah tur chuan Pathian hmangaihna kang chat ngai lo chu a puang chhuak a. Krista chungchang hrilh lawkna hmasa te zinga pakhat chu hei hi a ni, Lal tiang chu Juda lakah a bo lovang a, roreltu tiang chu a ke kar ata a bo hek lovang. Silova lo kal hma loh chuan hnam tinin ama thu an awi ang. He chang tawp thu hi a hnenah hnam tin an kal khawm ang tih a ni bawk. Genesis bung 44 chang sawm. Mipui chu Krista hnenah an kal rui rui mai a. Puithiam ten zawm ngei tura dan khirh pui pui an tuk te ai chuan lainatna nei mipui te chuan hmangaihna leh thil phalna thuchah te chu an pawm zawk a ni. Rabbi te leh puithiam te chu Isua ep zawngin lo phe ve sek lo phei sela chuan a zirtirna in Khawvelin a la hriat ngai reng reng loh, siam thatna ropui tak a rawn thlen ngei ang. An theih ang anga an thil tih theihna chelh zui zel turin heng hruaitute hian Isua larna dang turin chan an khawh reng a. Sakhaw hruaitute hi mipuiten eng emaw chenah zahna an la nei avangin Sanhedrin hma a dintir a, tlang hriata a zirtirna dem leh hnawlsak chu an dinhmun tithatu ni dawnin an hria a ni. Rabbi te dan zam dem ngamtu leh mipuite koa phurrit an nghah tih nep tumtu chu Pathian sawichhia mai pawh ni lova sawrkar laka helah an ngai bawk a. Heng thil pahnih hmang hian sakhaw hotute leh zirtirtute hian Krista chu rinhlelh awm kaitir an beisei bawk. An hnam dan ding nghet chhiah tumah leh mipui zinga lungrual lohna chawhchhuah tumah an puh a. Chumi in an hnam a hnuh luhna tur chu Rom thuneihna hnuaia Kun hlenna ni ngei dawnin an sawi bawk a, Juda hnam hotuten thahnem ngai taka Isua dova ṭan an lak dan tur Sanhedrin-a an rel hma hian rorel pawl dangin an lo ngaihtuah hmasa diam tawh a, thlalera Isua hneh tuma Setanan a beihna a a hlawhchham hnu khan amah va inlan ve chiah si lovin Isua rawngbawlna tibahlah tur leh do zui zel turin a hote ko khawmin kawng dang a ngaihtuah chhuak leh ta a. Thlaler atanga a kalsawn ve leh a chhuihhruai a tirhkohte nen rorel hona an nei a, Juda ten an tlantu an hai theih nan Juda mipuite rilru tih chu lawlsak dan an rel thlu a ni. An thurel tih hlawhtlin nan sakhaw thila hotute leh rawngbawltute hman an tum a, Krista hnar turin an hruai sual anga a hrehawm thei ang bera a nun siamsak leh chutianga nun chu ninawm a nih avanga a hna chawlhsan tir an beisei a. Chutichuan Israel hnamte chu chhandamtu hnartir turin Setanan a hmang ta a ni. Dan chu a felna avanga tih lena tih zahawm hi Isua lo kal chhan pakhat a ni a, a pawimawhna tinep tura lo kal a ni lova, chawi sang tura lo kal a ni. Leiah hian rorelna a awmtir hma loh chuan ani chu a chau lovang a, a beidawng hek lovang. Isaia bung 42 chang 21. Sabbath hi malsawmna aia anchhia a siamtu, sawt suhlawtna nei miah lo mihring dan zam chawp ve te rawn chhiat turin a lo kal a ni. Hei vang hian Bethesda dilkama ke bai tihdamna ni atan Sabbath a rawn thlang ta ngat a ni. Kar khata eng niah pawh a tidam thei tho va, a awng phah la a kaltir kher lo pawhin a tidam thei tho. Nimahsela chutia a tihna chuan a thil tum a ṭhelh dawn a ni. He leia Krista thil tih reng rengin chhan tha tak an nei vek, an pawimawh vek a, zirtir an nei theuh bawk. Bethesda dil kama natna tuarte zinga a beidawn thlak ber chu a tihdam atan a thlang chhuak nalh a. A chunga thil ropui tak chu miten an hmuh leh hriat theih nan a awng phah la a, khawpui kal tlang turin a hrilh a ni. Hei hian Sabbath ni a tihdam a thian leh thian lo thu ah zawhna a awm tir ang a, chutah tak chuan Juda te tan Lalpa ni chungchanga khapna dan zam te demna thu sawina remchang a rawn siam sak ang a, mihring pianpui thuchhuak anga zirtirna te hi an rintlak tak tak lo zia sawifiahna remchang a neih phah bawk dawn a ni. Sabbath nia damlote tihdam leh tanpui hi Sabbath thupek nen a inrem thu Isua'n a zirtir a, mihringte zinga tuarna neite pui tura lei leh van kartawn sek Pathian van tirhkohte rawngbawlna nen pawh a inrem thlap bawk. Ka pa in tun thleng pawhin hna a thawk reng a ni, kei pawhin ka thawk ve a ni, tiin Isua'n a sawi. Ni zawng zawng hi Pathian ta vek a ni a, mihringte tana a thil ruahman tih puitlin nana thawhna tur ni te an ni vek. Juda tena dan an hrilhfiah dan hi a dik a nih chuan Jehova'n leilung nghahchhan te a phum ni atanga nunna nei zawng zawng te tung ding leh enkawltu hi a dik lo tih a ni ang a. A thil siam hna a zawh hnua a thil siam hriat reng nana Sabbath dintu chuan a hna a chawlhsan thak leh lei leh van zawng zawng tawp lova an kal dan pangaia kal muai muai reng te pawh hi a tih tawp vek a tul ngei ang. Pathianin Sabbath nia niin a hna a thawh a khap sakin lei tilumtu leh thil cho chi tin chawmtu ni zungte hi Sabbath niin a chawlhtir vek tur em ni ang? Khawvel awmphung zawng zawng te hi ni thianghlim a lo thlen apiangin an chawl vek tur em ni ang? Chumi ni ah chuan lui tui luang lai, phul leh ramngaw te ti hnawngtu leh englai pawha tuifinriat phone vel reng te hi chawl vek turin siamtu in thu a pe tur em ni ang? Chu mi ni vek chuan vaimim leh buh thang mek te an chawlin grape rah bawr ten hmin lam an pan mek chu an chawlhsan rih tur em ni ang? Sabbath ni chuan thingkung te leh pangpar te an kuh mum lovin emaw an par vul lo tur em ni? Heng te hi Sabbath niin chawl ta thup mai se la chuan leiin rah a chhuah te chu mihring ten an chan ang a, nun ti man hla tu malsawmna te an chan vek dawn tihna a ni ang. Leilung hi a awm dan tur rengin a awm zui zel tur a ni zawk e. Pathianin a enkawlna kut a chawlhtir vaih chuan mihring ten an thih phah ngei ngei ang. Mihring ten he niah hian thawh tur an nei ve a, nunna atana thil tul tak zet te, damlo enkawl hna te, tlachham chhawmdawl hna te chu an thawk ngei tur a ni. Sabbath nia damlo te tanpui hna thlah thamtu chu thiam loh chang lovin a chhuak dawn hauh lo. Pathian chawlh ni thianghlim chu mihring tana siam a ni a, chu ni thianghlima zah ngaihna thil tih chu a ni thianghlimna nen a inrem thlap a ni. Sabbath niah a ni emaw, Ni dangah a ni emaw, Pathianin a thil siam ten tuarna an neih tihdam tanpui theih ni bawk si chu hun rei lo te chhung chauh pawh an tuar zui zel a duh lo a ni. Ni dangah aiin Sabbath niin Pathian atanga beiseina a nasa zawk a, he ni ah hian a mi ten an nitin hnathawh thin te an chawlhsan a, Pathian chibai buk nan leh thinlunga urhsun taka inngaihtuah nan an hun te an hmang a. Sabbath ni chuan ni danga an dawn thin aia tam a duhsakna an dil thin. A rawn ngaihsak zual an beisei avangin a malsawmna hlu ber te an dil thin a ni. A mite thil dil te pe turin Pathianin Sabbath ral hun a nghak ngai lo. Pathian chuan a hnathawh a chawlhsan ngai lo va, mihringte pawhin thil tha tih an chawlhsan tur a ni lo. Sabbath ni hi hna engmah thawk miah lova awm hle hle na tur ni a ni lo ve. Lalpa chawlhni ah chuan ni tin hna eizawnna hna pangai thawh te chu danin a khap a, chung hna te chu kan chawlhsan ngei tur a ni. Hlimhlawpna te, sumpeipun hna te hi dan kalh thil te an ni. Pathianin Sabbath nia a thil siam hna a chawlhsan a, chu ni chu mal a sawm ta ang khan Mihring ten an nitin hna pangai te an chawlhsan rih tur a ni a, chu ni thianghlim chu amah chibai buk nan te, hna thianghlim thawh nan te, hriselna atana tha chia chawlh nan te an hmang tur a ni. Sabbath nia Kristan dam lo a ti dam kha dan rem thlap a ni a, a thil tih kha Sabbath chawimawina a ni. Isua'n Pa in vana a thawh ang leh hna thianghlim a thawh ve na ah hian Pathian tlukah a indah tihna a ni a, Chu chuan Farisaite chu a ti thin ur zual sauh a, an ni hriatthiam ve dan ang chuan dan a bawhchhia chauh ni lovin Pathian chu ama pa ah a vuah avangin Pathian tluka insiamah an puh bawk a ni. Juda hnam pumin Pathian chu an pa ah an ngai a. Chutianga Pathian chu a Pa a ngai ve mai chu ni se chuan Judate thin a ti ur kher lo vang. Nimahsela Pathian tluk hiala a insiam avangin Pathian sawichhiaah an puh a ni. Krista hmelmate hian Krista thutak puan chhuah an ngeng chhuntu hi hnialthlak ngaihna an hre lo. An sawi ve theih chhun chu an hnam dan leh hrai te, an hnam nunphung te a ni mai a. Chungte lah chu Kristan Pathian thu nghenchhan leh danglam lova leilung kalphung nghenchhana a sawite lakah chuan an nep hle mai si a. Rabbi te hi eng dawng duh tak tak ni sela chuan Isuan thutak a sawi a ni tih chiang takin an hria ang. Mahse, Sabbath chungchanga a thusawite chu an hai der lui a, Pathian tluka a insiamna laite chu amah vuak let nan an la vung ve thung a. Tichuan roreltute chu thin tawt em emin an awm a, mipui hlau lo phei sela chuan Isua chu chulai hmunah chuan an tihlum nghal duh em em ang. Nimahsela, mipuiin Isua lam an awn thup si a. An tan thian tha, an natna te tidamtu, an lungngaihnemtu a ni a. Bethesda dil kama dam lo a tidam pawh kha an thiam vek. Chuvangin Juda hnam chunga roreltute hian Isua an huatna chu an beng daih lui hram hram a tul rih a ni. Pathian sawichhia a an puhna chu Isua'n a chhang let ve a. Pathian sawichhia a min puhna thil ka sawi theihna leh ka tih theihna chhan chu Pathian fapa ka nih vang a ni e. Pathian nen chuan kan nih phung te, kan duh zawng te, kan tum te a inthu hmun vek a, thil siam hna a thawhna zawng zawngah leh a enkawl zuina ah ka thawhpui ve vek a ni. Fapa in mahni in engmah a ti thei lo, Pa thil tih a hmuh chauh lo chu tiin. Pathian Fapa in he leia a lo kal chhan hna a thawh mek a chiah chu puithiamte leh roreltu ten amah bei let nan an hmang ve thung a. An sualte avangin Pathian laka ta an inla hrang a, an chapona chuan Pathian an nghen chhanna chu a tihchah sak bawk a, thil engkimah intodel leh fel tawkin an inhria a, an thil tih a kaihruai turin an finna aia finna sang zawk mamawhin an inhre lo. Pathian Fapa erawh chu Pa duhzawngah leh a thil tih theihnaah a innghat zo vek a, Pa hnenah a inpek zawh vek avangin a hrang a hrai a, ama tan bika thil ruahman dang engmah a nei lo. A tana thil ruahman chu a pawm a, Pa in nitinin a thil ruahman sak chu a kawhhmuh zel a. Chutiang taka kan nunte hi Pathian duhzawng thil hlanna an nih ve theih nan Pathianah kan innghat ve tur a ni. Mosia'n Pathian chenna tur biakbuk a sak dawn khan tlanga a hnena entawn tur pek ang chiah a sa turin hrilh a ni a. Pathian hna a thawh turah chuan Mosia chu a phur hle a, a kaihhruaina ang zela thawk tur mi themthiam leh hmangchang hria te a nei vek a. Amaherawh chu entawn tur a hnena pek ang lo chuan Mosia'n tengeng te, pomegranate te, puanfem te, a hmawr ṭawn buk te, Biakbuk a hman tur bungraw dang reng reng te a siam tur a ni lo. Pathianin tlangah a ko chho va, chutah chuan van thil te chu a hnenah a puang chhuak a. Entawn tur chu Mosia'n chiang taka a hmuh theih nan Lalpan a ropuina in a hliah khuh a, hmuh tir a nih ang takin siam an ni ta a ni. Chutiang tak chuan Pathianin a chenna tur siam turin Israel-te hnenah a nungchang leh a duhdan ropui tak chu a tarlang hmasa a. Entawn tur chu tlanga dan pek lai leh. Mosia hmaa Lalpa a lo kal a. Lalpa chu Lalpa chu Pathian lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna leh thutak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin a ni tih a rawn puan lai khan pek a ni. Israel-te chuan anmahni kawng zawh an thlang ta zawk a, entawn tur ang thlapin an sa ta hek lo. Nimahsela, Krista, Pathian chenna tempul dik tak chu he leia a chen chhung khan Pathian duhthusam ang thlapin kawng engkimah a nung a. Heti hian a sawi, Aw ka Pathian, i duh zawng tih hi ka lawm zawng tak a ni. A ni, i dan thu chu ka thinlungah a awm reng e, tiin. Psalm 40 chang riat. Chutiang tak chuan kan nungchang hi Thlarauva Pathian awmna tura remkhawm a ni tur a ni. Efesi bung hnih chang 22 tlanga entawn tur pek anga engkim siam tur kan ni a, Kristan min tuarsak avangin leh entawn tur min hnutchhiah avangin a hniaka zui tur kan ni. Hebrai bung riat changa kan Pa vana mi nena kaihchen thei loh khawpa inzawm nghet tur kan ni tih Krista thute hian min zirtir a. Eng ang dinhmun chelh pawh ni mah ila, Mi zawng zawng chunga thuneitu Pathian avang chauha nung leh che kan ni a, kan thawh tur min pe a, chu hna thawk tur chuan chakna min pe tel bawk a. Pathian hnena kan duh zawng kan hlan phawt chuan leh a chakna leh finna kan rinchhan chhung chuan kawng engkimah hruai kan ni ang a. A thil ruahman ropui taka kan mawhphurhna kan hlen thei ang. Mahni finna leh theihna a innghat te erawh chu Pathian atanga inla hrang an ni tihna a ni a. Krista nena thawk ho lovin Pathian leh mihring hmelmapa thil tum tihhlawhtlin tumtute an ni zawk. Chhandamtun heti hian a sawi zel a, Pa in thil a tih ang apiang chu Fapa pawhin a ti ve thin. Pa in mitthi te a kai tho va, a ti nung thin angin Fapa pawhin a duh apiang a ti nung thin, tiin. Sadukai te chuan mitthi thawh lehna a awm an ring ve lo va. Mahse Isua'n a Pa thil tih ropui ber te chu mitthi te kaihthawh a ni tih a hriattir a, amah pawhin mitthi te a kai tho thei tih a hrilh bawk a, a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chutih hunah chuan mitthi ten Pathian Fapa aw an hria ang a, a hria apiang an nung ang. Farisai te chuan mitthi thawh lehna an ring a, mitthi te hnena nunna pe theitu chu tunah pawh an zingah a awm tih leh chu thil tih theihna tih lanna chu an hmu thuai dawn tih Kristan a sawi a. Thawh lehna awmtirtu thil tih theihna bawk hian bawhchhiat leh sualte avanga thi te a ti nung thei a, Efesi bung hnih chang khat. Krista Isua a nunna thlarau, thawhlehna leh thil tih theihna chuan sualna leh thihna dan ata mihringte a ti zalen thei a ni. Philippi bungthum changsawm. Sual theihna, lalna, thil tih theihna chu neihin a awm tawh a, rinna a zarah sual laka ta chhanchhuah kan ni thei. Krista thlarau tana an thinlung hawng apiangte chu thlan atanga an taksa kai tho theitu, thil tih theihna changtute an ni. Nazareth mi inngaitlawm tak chuan a ropuina dik tak chu a nunah a lantir a, mihring nun sual chung lamah a leng a, sual rimnam leh chumi avanga mualphona te chu paih bo vekin vantirhkoh tena an chawimawia leh Pathian Fapa lei leh van siamtu nena pumkhat a nihna chu a nunah a rawn lantir a, a thusawite chuan mite a hneh em em a, a lo kal chhan chiang takin a puang chhuak a, khawvelin mawhphurhna a neih chu a tarlang bawk a, Pa in tuma thu a rel sak ngai lo, thu zawng zawng Fapa a rel tir ta zawk a, mi zawng zawngin Pa an zah angin Fapa pawh an zahna turin, tu pawh Fapa zah lo chu Pa a tirtu pawh chu zah lo a ni. Pa in mahnia nun a nei ang bawkin Fapa pawh mahnia nun neiin a siam. Mihring Fapa a nih avangin a hnenah rorel tur thu a pe. Puithiamte leh hotute chu Krista hnathawh dem turin roreltu-ah an insiam a, mahse an chung leh lei chung zawng zawnga roreltu a ni tih Kristan a puang ve a ni. Khawvel hi Krista thuhnuai a dah a ni a, ama zarah sual a tlu tawh mihringte hi Pathian malsawmna a vur an ni. Tisa a a lo chan hma pawhin tisa a a chan hnu ang bawkin tlantu a lo ni reng tawh a, sual a lo awm tan pawh khan chhandamtu a lo awm hman diam tawh a ni. Mitin hnenah eng leh nunna a pe a, mitin chu eng an dawn ang zelin an chung thu rel a ni ang. Eng petu lainat taka mitin an sual atanga thianghlimna a hruaitu vek chu an tan sawipuitu leh roreltu a ni bawk. Vana indona ropui a chhuah atang khan Setana chuan bumna kawng a la zawh zui ta zel a. Krista chuan Setana hnathawh leh a thawh dan lai lang tur leh a thil tih theihna tih chhiat sak turin a thawk ve thung a. Bumtu chu a do reng a, englai pawhin bumtu mi mante chhan chhuak turin a thawk reng bawk. Ani hi mitin chung thu reltu tur a ni. Krista chu mihring fapa a nih avangin a hnenah rorel tur thu Pathianin a pe. Mihring ten tuarna leh thlemna an tawh ang a tem ve vek avangin mihringte sualna leh harsatna a hriatpui a, kan tan Setana thlemna te hlawhtling taka a do zawh vek tawh avangin chhandama an awm theih nana ama thisen a peka te chu fel takin a enkawl dawn. Hei vang hian mihring fapa chu roreltu a ruat a ni. Krista lo kal chhan ber erawh chu rorel tur ni lova chhandam turin a ni zawk. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e, Johana bung thum chang 70. Sanhedrin hmaah chuan Isua'n heti hian a sawi a, Tu pawh ka thu hria a mi tirtu ring chuan chatuana nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lo va, thihna ata a chhuak a, nunnaah a lut ta zawk a ni. Krista chuan a thu ngaithlatute chu mak ti lo turin a hrilh a, hun lo la awm tur thuruk chu chiang zawkin an hnenah a hrilh a. A hun a thleng dawn ta, chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho leh ang. Hun lo la awm tura nunna hi Israel ten hun rei tak an lo nghah fan fan, Messia lo kal huna chan an beisei chu a ni. Thlan thim chhun eng vek theitu awm chhun chu an zingah a eng reng a, mahse an hmu si lo. Mi luhlul takte mit hi zawng a del nasa thin reng a ni. Isua chuan Rabbi te thu rochhiah a bawhchhia a, an thuneihna a pawm lo bawk a, anni pawhin amah an pawm bik hek lo. A hun leh hmun te, a chhan leh kalkhawm te rilru put dan ten a zir bawk a. Sanhedrin hmaa Isua thusawi chuan mite rilru a khawih nasa hle a. Israel te sakhaw thila thuneihna sang ber neitute chuan Israel te chhanchhuaktua insawi nunna chu laksak an tum mauh mai si a. Sabbath chunga lal chu Sabbath thupek bawhchhiat chungchangah lei mihring rorelna hmaah chhalin a awm a. Zam ther te lova leia a lo kal chhan a han puan chuan a chung thu ngaihtuahtute chu mak tihna leh thinurna in an khat zo ta a. Mahse a thusawite chu an let thla thei si lo, thiam loh an chantir ngawt thei bawk hek lo. Ani lah chuan puithiamte leh sakhaw zirtirtuten a chung thu ngaihtuah theihna an nei lova, a hnaah inrawlh theihna an nei hek lo a ti ve tlat mai a. Chutiang ti tura thuneihna chu an nei lo reng a. Isua chung thu rel thei tura an inruatna chu an chapona leh a chunga invilik an duhna hrim hrim vang mai a ni. An hekna anga thiam lo an chantirna chu a pawm lo va, anni chhalh tur niin a inhre hek lo. Sabbath nia dam lo a tihdamna chhan an hnena a sawifiah tulna leh thupha chawi tulna a tan awmin a hre lo va, anni chu thiam loh changah a lehpuh ta zawk a, a chung thu an ngaihtuah mek a chu an chung thu roreltu-ah a indah ta zawk a, an thinlung sak zia thu-ah leh Pathian lehkha thu hriatthiamna an tlakchham zia thu-ah te a zilh ta phiar phiar a, Pathian tirh an hnar avanga Pathian thu hnartute an nih zia te a hrilh bawk a, Pathian lehkha inchhiar ngun thin, a chhungah chatuana nunna awmin inrin avangin. Chu lehkha chu ka chanchin hriattirtu chu a ni si a, Johana bunga chang 34. Thuthlung hlui bua hrilh lawkna te, thupek te, mihring chanchin chuanna phek tin te chu Pathian Fapa ropuina in a chhun eng vek a. Pathian duan ang taka Juda te sakhuana kha chanchin tha hrilh lawkna entirtu a ni a, zawlnei zawng zawngin an hriattir thin kha amah Krista hi a ni. Tirhkohte bung sawm chang 43. Adama hnena thutiam pek a nih atanga hruaitu bul leh an khawsak dan zawng zawngah te khan van eng ropui tak chuan tlantu kalkawng a rawn ti lang chiang em em a. Zawlneiten Bethlehem arsi Silova chu an hmu lawk a, an hmaah chuan hun lo la awm tur thuruk te chu pharin an awm a. Ran hlan tin te kha Krista thihna entirtu vek an ni. Rimtui hal khu zam chho ngiai ngiaiah te khan Krista felna a chho tel zel a, Jubilee kuma tawtawrawt an ham rik te khan a hming a puang chhuak a, Biakbuka hmun thianghlim ber, thianghlim rapthlak tak pawh kha a ropuina in a luah khat a ni. Juda te chu Pathian lehkhathu kawltute an ni a, An chung thu te an hriat avangin chatuana nunna nei an ni emaw an inti thla rawk a, nimahsela Isua'n an hnenah, A thu chu in rilruah in pai reng lo, tiin an nihna dik tak a hriattir ta a. Krista chungchang sawina Pathian lehkha thu ber chu an hnar hmasa phawt a, chutah amah ngei a lo lan khan amah pawh chu an lo hnar ta a ni. Fiah takin an hnenah, Nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo, Tiin a sawi. Juda hnam hruaitute chuan Messia Lalram thu zawlneiten an lo zirtir thin chu an zir ve teh meuh a, thutak hriat duhna tak tak neia zir lovin duhamna tela an beiseina tinung tur hmuh tuma zir an ni zawk. An zinga Krista a lo kal khan an lo beisei ang leh rin anga a lo kal loh avangin an lo lawm lo va. Chumi thila thiam an inchantir theih nan bumtu-ah an puh ta then a ni. Chutiang ti tura an pen chhuah takah chuan Krista an dona thuam chak chu Setana tan a awlsam ta hle a. Krista chu Pathian a ni ngei tih lantirtu a thusawite chu amah do nan an hmang ta zawk a. Chutiang chuan Pathian thu chu dawtah an chantir a, a zah ngaihna thil tih chanchin te Kristan a sawi chian zawh poh leh eng an dawnna chu a nasa zual ting mai a ni. Isuan, Mihring chawimawina ka zawng lo, tiin a sawi a. Sanhedrin thuneihna hmansak a duh lo va, hna a thawh an phalsak a duh hek lo. An remtihpuina avanga chawimawina dawn a duh bawk hek lo. Vanin a hnenah chawimawina leh thuneihna a pe diam tawh a, a duh phawt chuan a hnena chawimawina leh zahna pe turin vantirh koh rual te a ko thei a. Pa pawhin Krista Pathianna chu a rawn puang chhuak thei. Nimahsela Juda hnam hotute leh an hruai Israel mite ni hlawhna duhin hnam hruaitute chu a nungchang hrethiam tur leh an tana malsawmna a rawn thlen tur chu pawm turin a duh a ni. Ka pa hmingin ka lo kal a nih hi, nangnin mi lawm si lo, midang mahni hmingin lo kal sela, ani chu in lawm ang, a ti a. Isua chu Pathian thuneihna neiin a lo kal a, Pathian anpui a ni a, a thu a rawn hlen famkim zel a, a pa ropuina tur a zawng a. Chuti chung pawhin Israel hnam hruaituten an lo lawm duh chuang lo. Midang, Krista nungchang nei a inchhal, mahni duhzawng leh mahni ropuina zawng zawkte lo kal sela chuan an lo lawm si ang. Engvangin maw? Mahni ropuina zawngte chuan midangte thinlunga inchawisan duhna a va chawhthawh sak thin a, chu chiah chu Judate thinlung chawkthotu chu a ni. An ngaihdan leh an thil lo chin chhan kumkhua chu An chapona rawn kaih harh sak a, a rawn pawmpui avangin zirtirtu derte chu an lawm thin a ni. Krista zirtirna erawh chuan an ngaihdan chu a pawmpui thei ve lo. Thlarau lam thil a ni a, inpumpekna a ngiat a, chu chu an nin an pawm ve thei si lo. Pathian nen an inhmelhriat tawk lo va, Krista kaltlanga Pathian aw chu mikhual aw emaw tiin an hai let der a ni. Chutiang chu vawiinah te pawh hian a la awm zui ta zel a ni lawm ni? Pathian aw hre thei lo khawpa Thlarau Thianghlim deuha an thinlung tisak mi tam tak sakhaw thila hotu chanchang te tiamin an awm. Chung mite chuan an thil chin chhan thuro inchhiahchhawn te an vawn tlat theih nan Pathian thu hnar an duh zawk a ni. Heti hian Isuan a sawi zel a, Mosia inrin chuan kei pawh mi ring tawh tur a ni. Ani chuan keima chanchin asin a ziak ni. Nimahsela a thuziak chu inrin si loh chuan engtin nge ka thu inrin ang? a ti a. Mosia hmanga Israel-te hnena thusawitu kha Krista a ni. An hruaitu ropui tak ka atanga Pathian aw lo chhuak chu ngaithla thin sela chuan Krista zirtirnaah te chuan chu aw bawk chu an hria ang. Mosia chu ring sela chuan Mosia'n a chanchin a lo ziaka chu an ring ngei tur a ni. Eng pawh ni sela, puithiamte leh Juda sakhaw zirtirtute chuan Isua nunna lak chu an tum tho tho va. Anin Pa nena an inzawm nghehzia leh khawvel nena an inlaichin dan chu chiang takin a hrilhfiah zui reng a. Isua an dona chuan chhan tha a nei lo tih hre reng mah se, tualthah duh khawpa an thinlunga huatna an pai chu an bengdai thei chuang lo. Krista rawngbawlna a hai theih rual lo a, thil tih theihna lang thin an han hmuh chuan an zam thei hle a, mahse a ngenna te chu an do zui reng tho va, a tawpah thimah an inkhar hnan ta a ni. Isua thuneihna an pal zut thei lo tih a chiang ta hle a, Isua thuin a hmin mipui tena an ngaihhlutna pawh an dang thei lo. Isua'n an thiam loh dan a han sawi tak tak chuan roreltute pawh chu an chhia leh ṭhahriatna in thiam loh a chantir a, mahse Isua ep zual zawngin an awm leh nge nge ṭhin. Tihhlum an tum zual sauh a, Isua chu bumtu a ni tia mipuite hrilh turin ram tinah mite an tir chhuak a, a thiltih leh a thusawite rawn hrilh zel tur enthlatute an tir bawk a. Chhandamtu duhawm tak chuan Kraws a hnaih sawt ta hle mai.